RS chu hei lo thleng der mai a hei lo tlan lut dawn a Thlir tute in zavai in chibai ule helai kan awmna lai hmun hi hei Helen Lawrence School a ni a an tual zawl ah kan awm a an auditorium lampang kan ti lang a vawiinah hianin hun an hmang dawn a Lorem Festa an tia hun an hmang dawn a ni a inawm mup mup mai a school naupang te nen. Thlan la nasa khawp mai hei naupang te te ten an la bawk a tin chu mai bakah eh nu leh pa te pawh an kal tel tho turah khan ngai hei an la a tah hian banner banner han ti ila photo booth a awm a thla an lakpui nasa a ni jail a ruh sang a RS a zai turin an sawm a a lo thleng tep tawh a tunah hianin. Kan nghak a chhungah sawn hun hman mek a ni tho bawk a school naupang hian thahnem khawp mai hei RS a lo thleng tep tawh a kan nghak a ni awm mup mup mai a tain ei in tur hrang hrang a awm a saw lai te pawh sawn kan kal ang a a tual zawl hi zau nuam tha hle mai a hei zirtirtu te pawh an nia a resa lo thleng tep tawh a ni thlalak an uar khawp mai nalh suh suh hlawm khawp mai e bawihte hi chu va nalh ve nalh hle mai a mawi lutuk mawi lutuk An mawi hlawm khawp mai hei a rest in nghak hlel tawh em a rest a lo thleng tep tawh lo thleng tep ni nang a rest in nghak hlel tawh em puia i lam dawn em lam lo ang zai zawk ka zai zawk ang a eh lam lo ang a zai zawk dawn ni eh ni pawh hian nale nale su su hlawm tak an ni lo thleng tep tawh a ni tlai hi hei Eng eng emaw ei tur lai pawh sawn a awm a kan en hnai chin ang. An ei tur hi lun khawp mai hei ice cream milk candy hian an zuar a hei a lun khawp mai hei hianin papaya salad te a inziak kan chhiar thei em he te khi nia. A lun met met hle mai hei saw lampang pawh sawn choka tih te noodle tih te tah pawh sawn an zuar a saw a piahah sawn nge biryani lampang a ni biryani lampang. An thahnem mup mup hle mai sawi ang khanin kan nghak a ni tawp mai ni RS a lo thleng tep tawh a tual zualah awm sup sup mai bawk a kan nghak chhuak tep tawh a ni. An thil ei na pawh hi a lun a ni thil ei na mawlh mai hi maw an zawrh la lun tak a ni lun tak an tha leh chin lawk teh a in line te pawh a ngai tih a nih hi biryani hi lun ber a ni aw helai hian a lun deuh ber a ni ang hian. Lai hei biryani maw ka tia a ni lo aw chau a ni chau thu lai hu biryani ni maw thu lampang chu Programme hi dar kawl e chuan ve an tan tawh a a rest a lo thleng tep tawh a lo thleng tep tawh vangin hei pawnah awm suau suau mai a break kan nei ni lai pawh hi bawihte pawhin nalh hlawm khawp mai a RS a zai hun an lam dawn a ni ang nalh hlawm siau siau tak an ni an mawi hlawm a nia hei. En va han nalh hlawm ve kan lam dawn em Lam dawn lam dawn lam dawn e. Like and subscribe. Like comment share ti rawh u. Ti rawh u. Ê ei. Ừ ừ. Ôi bye bye tha ula le a. An zak le a. Hello bye bye ve an ti an zak le a. Kan hawina piang hi an mawi nih hi hei. An nalh hlawm tih mai hi kan sawi theih hi ni tawh mai in ka hria. Vawiin an hun hman hi maw mawi hlawm siau siau a ni. Thlalak an uar bawk a ni pawn maw tih hian a inthuam reng thei lo a. Vawiin hi an hun bik a ni a hei tah pawh tan la mek a heti in hei siau siau hlawm mai na khi tiang lampang chhak lampangah te pawh khian thu an awm nual mai bawk a daihlimah te then an thu a saw lampang saw saw an thil leina lampang kha a ni ta a saw lampang saw thil leina kha a nia. Hetah hian thla la ho ka tih kha nia chin vak ami kha nia hei eee thlalak dan te pawh an thiam hle mai a a bag a hnung zawng ten an kal a ni thiam khawp mai. He lamah pawh hi thlan la zo chiah a hei phek vung vung mai a mawi khawp mai hei vawiah pawh mawi tak a ni thil a then in ei mek bawk a tah hian hei an nalh hlawm siau siau a ni he lamah pawh hianin eitur in tur a awm a ni ei in tur awm bawk a ni tual zawl hi zau nuam hle mai nuam tak a ni nuam tak. Thlalak in uar hlawm hle mai a hei an mawi pawh an mawi a ni mawi tak an nia kan zoom chhin anga he tilai pawh hi kan tleirawl te pawh hei. A rawn lang nalh hle mai zel a ni a sangha pahin khan vlog kual phawt a ni a hei a lo thleng tep tawn tih a khawi lai tak lo thleng tawng maw ka lo nghak bawk si a video kan lo lak hman loh kan hlau si a kan lo nghak tang tang a ni vawi pawh chu nalh khawp mai saw thil siam mai a mo kawr a ang mo thuam in a inthuam a ang khawp mai. He ti lampang ve thung hei an lo la bawk a hei helai bui inchei dan chu western zaih mai umm western zaih mai. An nalh vek a an nalh dan hi a inang lo hlawm a nih hi mawi pawn mawi hle a ni bawihte pawh hi mawi a nia hei mawi lutuk gate luhna bul lampang kan han kal a hei helaiah hianin a sir ho an lo mawi hlawm hle mai a thing hlim in a then hi chu hlui avangin a lang eng thei lo kan tih eng deuh hlek ang tikhan an pawp pheu mai hlawm a an hmeltha hlawm hle mai an viak a that hmel e ani thu hi awi ngai dawn tlat a sir ho an nia ani hi tah hian gate a lo awm a an khar thap mai a gate pui hi chu lam tang hian keini pawh kan lut a ni sirah hian maw a resa nghak tute a resa hmu teuh tawh tute an ni an hmu tep tawh. Hei hi han en teh u heng hi lo awm kim hle mai a chu chu a sing em aw sing em aw sing em aw a sing em mai a electric tah khuan an connect vek si a chuan sam pe leh dawn a. En lawk ang aw. A si tlat mai a. Saw lampang pawh sawn a piah pawh sawn an ball laih mai a eng nge awm tah sawn kan en ang. Hei eng nge aw khi e khi a va han ti kim em aw khi la pawh pawh khi khi. Ball lampang te thil theh luh te carnival a ni ringawt alawm le kha kha theh lut teuh e theh theh mek a tunah hian eee theh lut lo ta mai a a awm kim hle mai. Tah hian bui an thil a vawm dawn a khi titi ball a vawm lut dawn a kan lo a lut a khilai hianin kan lo hmu hman lo va eee a sawt chhuk a kha chu a vawm lut chawt mai kha chu an au nasa mai khian vawm leh ang chu kan en leh ang eee fuh lo va kha chu. Eng eng emaw hi awm ve nual mai a a vawm leh dawn a en leh lawk ang aw a la sangha pahin umm a lut lo va lut lo va pakhat a la awm pakhat a la awm a vawm leh dawn a lut ta lo a lut ta lo a ni kha chu a dang en leh chin ang. Tah hian eng em ni an tih dawn ni hei tuai ber an tuai ber a tah hian hei eng emaw chu hlawhna tur a ni chu sweet te cheng sawm te hlawh theihna tur a ni a chu pawh sawmi a hlawh aw aw hman sawmi chu aw a tuai leh dawn a eng nge khulai chuan khaw inziak dawn aw an tuai leh dawn a vil char char mai. A le sangha pai nei kan lo la en a ni eng nge aw sweet em lo cheng sawm a hlawh a nih hi khawma cheng sawm hlawh tupa kha eng nge cheng sawm hlawh tupa umm cheng sawm hlawh tupa a ni vawi hian eng nge hlawh ve dawn aw hei vawi hian eng nge hlawh dawn sweet a mi aw. Nge hlawh dawn cheng sweet cheng sweet a hlawh maw cheng sweet a hlawh hetah hian cheng sawmin enge hlawh dawn cheng sawmin enge hlawh dawn khu tuai leh lawk en leh lawk ang cheng sawmin enge hlawh dawn. Cheng sawmin cheng sawmin cheng sawmni a pel sweet cheng sweet tho cheng sweet tho a ni cheng sweet tho lai hi lun khawp mai hei e khulai khu ngaw ve khu eng nge le cheng sawmin cheng sawmin eng nge le kan en ang kan en ang khu leh lawk a. Ah ah eh a va han sawmhnih deuh ve a va han sawmhnih deuh em an pu zawk hman alawm le thenkhat chu le le kan kal kan leh phawt anga hei en leh lawk teh ang hei hi eng nge hming an tih kha aw tah hian hei khulai khu si khu chuan a rawn eng dawn a light khu a eng a eng a eng tawh a eng tawh a eng tawh a van rei lo ve va eng hma ve ih helai hi aw hmai pawl vuah rul mai e helai hian hei spiderman ka hmu tlat spiderman khan bai bai lawk teh se spiderman bai bai a thian te spiderman e spider dum chin maw black black chi. RS RS chu hei lo thleng der mai a hei lo tlan lut dawn a gate ah rawn tlan lut e an lo au nasa mai hei zui dul dul mai kan zui dul dul hlawm mai a tlan hian tlan dul dul hlawm mai e hei. A pui hle mai. Pui a ni pui a ni a bawr hi a bawr lui lui mai hei eee thlalak na nen maw. A khat mup mai hei khat mup mai hei hei hetah hian lut phawt dawn hei an kai lut a hei kai lut phawt a hmuh tum an tam mai hei lung phal hrih lo a hei. Hmuh tum an ṭha hnem ropui si hei nakinah an la hmu dawn tho a hmuh chu mahse chibai te kha an chak a indaih lo amah amah hi indaih lo a ni khawp mai a chibai vel tur pawh. A lo chhuah chang an awm sup sup mai bawk a tah chuan maw saw saw ah chuan zing tuau tuau mai a ni a lo chhuah leh changin hun an hmang tep tawh a tunah hianin leh a a resort a zai vat tur a ngai ta a a zai tep tawh tur a kan ngai a ni hei kan nghak chhuak ta a nalh hlawm e a nalh hlawm e. Umm helai ah pawh daihlim ah an lo thu chawl hlawm a RS a haw kan la nghak deuh ber chu a ang ka ti a ni em a ni leh lam zing kha in tel ve lo mi tele a umm a tha lam zing an tel a an ni chu an kalsawn diak mai hei an kalsawn diak mai helapa pawh daihlim ni sa ni la sa tha ang reng a. Ni daihlim kan chu a heng ho hian hmun tinah an mawi vek a nih hi an mawi vek mai hmun tinah pangpar in pe ve lo mi pe lo a a nin lam ve em umm lam a rsa ka naupang ang in ti ve lo mi school naupang kha la ang reu ni tiraw. Awle video te duh tawk dawn mai ang lo nghak chhuak lo mai ila a buai a helai hi kan la kal leh lawk ang a hei an la awm nuai nuai a tual zawl an nei tha em em mai a ni. À, mawi lutuk mawi lutuk a khawmin an ti dawn a khawmin a khawmin oh te rawl rawl thar ho rual hi an nun hi a awm a nia heng ho hi. Pawta bu tah te thla an lak pui a nalh siau siau hlawm sia RS a hi chu boruak a nei hle mai a hei RS a hma ah a zai zo tawh a zai zawh nghak tu te lo la chang tu te an ni an chang thup mai a. Pawnah a lo la chhuak leh lo va chu chu office ah a lut a chu chu kan lo la chang hlawm a ni an nalh hlawm hle mai rsa kan ngaina in kan ngaisang hlawm tak a ni umm heng ho pawh an nalh hlawm an suit a thenin suit ten a inthuam a nalh hlawm tak an ni a saw lai te pawh sawn va nalh ve nalh hle mai a. An nalh hlawm hle mai a a rsa suain la chang ami chang lo an tia awi awm lo e. Ni zawngin ka la chu in hmel a eng lo tlat duh angin. A eng zawngin ni e. A eng zawngin aw tikhan in lang tha lutuk. Dahin zawngin an ding avangin an din avangin an hmai kha duh angin a lang tha lo tlat a. Hetah pawhin a nalh hlang a hlawmin a lo la ding a nih hi a mawi hlang. An va han nalh siau siau ve, siau siau nge siau siau mawi hlawm khawp mai hei. Vawiin chei dan hi nalh hlawm khawp mai a dangdai tiang hian a inthuam kha dawn sia vawiin chu nuam an ti hlawm hle mai. Arson boruak an siam bawk nen maw? Helai chu mo mo an ni maw mo mo chei mo thuam deuh in a inthuam a hei mawi hlawm khawp mai an hnuk dal dal mai an kawr pawh kawr fual heng hi an thui tir nge an hawh pawh eh kan zawt lem lo va. A hau tak ve ngawt ang vawiin a inthuamna hi maw an then chuan haw te pawh a ni ang a hau tak ve viau tur a ni. A tu te pawh hi nalh suau suau vek mai ti leh thin ang ngaihnawm tak an ni. Thlir tute khati chuan kha video chu ni mai sela in za vaiin hun hman nuam vek ule bye bye vek u aw.